kan thlenin sang ziak tu RC apa voi khat chu Mizoram kho chhak lama kho pakhata hian chhiarpui nein ka thian panin kan kala chuta kan thlenin sang le maksak tak taka an chung kwa an kho sak dan vel chu kalo soidon ani kan thlenin te chung kwa hi mi panom lova nu ber le afanu te pali chu an cheng ani an khuwa kan lo chuan thlenin tur po kan hmu mai lova tuna kan thlenin nukimi hian an ina milo thlen tir ta ni kan thlen tlaya chuan chaw te po chu kan ei howa in hmel hriat na te chu kan nei pa bok afa te hmingero chu ka hrakim to chi lova chutiang chuan zana chuan kan chhiarpui nei chu zo wat kan du bok si awangin kan chuak tan ta ngalani zandar ko le chan ve thleng vel chu kan waka dulian tong thiam lo an lo om nen a sot lo khop maya chutiang chuan kan ho taringot mai mutna tur te chu milo siam saksa diam towa keini po chu inda felin kan muta thuaya zandar som pakhat bor vela chuan thil ritluk tluk hian min kai hara en chiang tur chuan ka kalta nu ber chuan an tu ber chu honga akhara a honga akhar lea chutiang chuan alo titluk tluk maya aban ti lo ataksa dangla chu chemi alo hian ading tlon zar maya makti deuh chuan ka en reng mai miron en veta ke chuan nukim ngatinge a thalo mi tia ka hanzo chuan ani chu min chang lo hian ngoi reng hian ain her tual maya akalta ni makati chuan luhia nuwa pa chuan kamutna lama chuan ka kalsan le ta reilawa chuan kamu hil ve le tamaya kan thlenin te nen chuan dulian tong an thiam mang lo wang le an tong kan thiam mang lo wang chuan kanin betlem le ani ti chuan nakina chuan afanu te ber chu ron tap takar kat maya an una ho chuan an tong naknaka aum ziala chu kan hreve der silawa kan mutna hi ain mutlang thei veka ke chuan kawa bi deka an nu pikimi chu ano thut huala amita tang chuan tuidum hi aron luang chuak dem mai chu an lo hruk fai sak zung hi lo nia kan thlen nu chuan min rap ta deuh tlat mai le en po en reilo chuan ka in khu ta dai mai ni nakin dewa chuan an thom po chu are ve le ta kawa bi le dek chuan an lo mu thap to mai nu ber pikimi chu banga chuan alet lingjong chuna lo bet vu maya ka thian pa la amutuina samai sia ka khor deuh der mai kan thlen limatanga aum dan chu kan chhut let neuwa ram huai ti boi chu ang ka ti tariau mai le afa te chuanin a then khum vaka ma se afa te chuan enga te wakan ngai lo nge ni an mu thil san bor mai pikimi chu chhun lama apuma thep te reng nen zana chuna pum chu raipuar hrin hun to ang mai hian a ko lu mai le ngal in chung lama chuan wak chhawin a chil thli te chu atla du maya a chang le afa te chu khongai mel tak hian a en le vung thina chuti lai chuan pikimi te omna lam tu ber chu aloin hong trial mai palian vak lo luru lang vek hi alo wak lut ta zut maya chu pa alo walu nuwa chuan pikimi chu lo chukin chuta chuan amukak tawa mai le chu pa chu asera chuna lut tamaya alen te reng nen alu zoa po chuan pikimi pum chu alen bel to chuang mi alowa chu tianga ram huai ni om tak a ko chunga alu zo ta ka chuan pikimi chu afa te mutna bula ama mutna chuan thatak hian awamu vele mai bokani keima chuan hlolam pangai ma chuan makti na chu alian to zok fe ani nukimi omdan ngai tua reng chuan chumi zan chu katlai war titia zingnam darli vela chuan kamu hil ve ta hramani zinga chuan ruk le chan ve vela ka thian pa chun ron kai thowa luna bur chuan ka tho chuaka kamutlem wang ni mo karit luk le ngal kanin phi har nuwa chuan pikimi ta nu pa ho po chu an lo tho vek to ti ka hre thei ngal maya
pikimi chu kan zong ru dewa pona chuan lo thuin a en ngai hi alo en vung mai a pum chu kanina ma se engma puar chu alo om le to mi lova amak chu ka ti hle mai ka thian pa chu mira nawa kan kal chuak le ta ni kho changkang tak chu soilo kho top le bal takan ni ve nen zo wat wata hot hoi thoi chu kan chak hle a zinga te chuan zuroi mu tur hi an tam hle mai le ngal an kho sak dan le an che dana chuan pi le pu te ti dan chu an la kal san lo hle le ngala zupui te chu in tin hian an hung fer fur mai ni chu tiang chuan zinglam kan han du tok me wa chuan inzat ve ai tam ma chuan kan kal towa kan holama chuan zan lama ka thil mu te chu ka thian pa chu ka hril ve ta atira chuan a oilo kher maya ma se ti tak zeta ka mu thu kan soi chuan a oi ve mel ta khop mai zan lama chuan an thak ruk le kan tum ta ni an khuwa hi inza le somsari vel an nia chumini chuan ko thian hmanga an uar kher mai le ngal chawhmalama chuan kan kal kual le ta ti chuan chhun thil lei tura kan ho chuan nukimi chu ama chakna lo oma a che reng reng chu adul rui maya among chu ari mel thei ngang mai dora chang kan leile fruti kan eya nukimi chuan mai da kan hi miran chopa a eya ei chi po ni nga lo chuan samzai te chu aran tel nuai mai le ngal nukimi bula chuan chang kan lo ei to tho chu kan soya engma po soilem lo chuan la a kalpui vele mai bokani an thleng sinna bula chuan ading tareng maya a en ngai chu en renga chuta afanu upa ber chu an kut manna tangna lo hoa anu chu an mutna lama chuan kai pheina mutir ta ni han biak viau don pon tong kanin repo mumal silawa kanin thlir liam ne tangot mai keini po chu kan na tan tur chuan kan chuak vele tamai bokani nitla khleng kan han kal chuan kan zo trep towa zan lama hian in som panga kal kan la nei ani ti chuan cho te tur chuan kan hota kan thlena tanga re lawa chuan cho ei chu an siam ta nukimi chu amureng maya chhun lama athil siam kha mithla alang tlat le ngala cho po chu ei chu har tal tal khop mai a ming chuan tlem ve ve chu kan han eya puarma min ti deuh nge ni minen deuh sak sak hlom le ngala zan lama chuan zo wat wat kan duwa wangin kan puarte atlak pel chuan kan chuak le ta ni kan chuak ma boka dariat vela chuan kan zo der mai ti chuan lena tur po hre chuang hek lo le kan ho le ta thuaya reilawa chuan kan muta ni nukimi chet hun chang chuan kan mu meng kar maya dar som vela chuan nukimi chu afa te chuan mutirin achung lama an ban phar tira chutiang chuan bana chuan an thlung bet tamaya kan thian dun chuan mak chu kan ti dun khop mai a ke po chu hruya thlungin an pot ka ka an ton le ta ni ti chuan a kap zona chuan thuthleng hniam chu dain lukham chu an da lea an mut san ta mak mai le kan thian dun chuan mu mai lau tak hian mitla son lo lek chuan kan lo en renga nakina chuan tukver bok chu aronin hong le trial trial mai le a hma zana miang bok khan aron wak lut le ta zut zut maya a hnunga chuan am ang chia pathum ngat mai chuan an ron zui le ngala banga chuan wak chawin khan chuka tang chuan nukimi chu anen thap mai le a hnong hnuk ni hian a hriata nukimi po chu apum chu apuar le to hle maya a tal to le ngal a fa te la chuan an ngai sak der box silawa an mu hil nge an mu hil dar zok niang an che du der lowa dar som pani vela chuan nukimi chu a rum ta hlua mai le a chang le angik fai faya nakina chuan aron sang ta vak maya minute nga vel a sang tuang tia chuan a hma zana a ko chunga lut ang chia nau te chu aron hring ta hlol mai le khan chuka tanga lo thlir tu te po chu lo mel tak hian
anon chuk ta zut zut maya no te chu la in pahnih chuan tukverah chuan an vah chhuah pui ta nukimi chu a chauh hmel kher mai le pakhat la awm chuan nukimi nau hrinna thisen chhuak vel chu a liak fai hlup hlup maya a duang thala a liak fai hnuah chuan nukimi chu phel ruakin nupanun chu a hman pui le tamaya a du khop a hmu ni maw reilawa chuan tukverah chuan a vak chhuak le ta ni chute tanga reilawa chuan a fa te pawh chu an lo tho sap sap maya nukimi an phawna te chu an phela a thuam hnu te chu an hak tha tira an mu le ta ni nukimi pawh chu an tiang ang chuan at awm tok mai le ngala thil dang lam engmah thleng tawh lem lo chuan khua chu a var zui ta ni zingda ruk vela chuan chu khua chu kan chhuah san ta ni tun thleng hian khami tuma kan thian duna kan thil hmu kha mak kan ti top thei lo tin pusaya chuan a soi ani ramhuai kan chau fu lo tun rum chu mak le dang dai deuh mai ka thian pain an mani ton ngei mai min hril hi karon soi ve le dona nikum lama an tonin a thian pa ni na an ton ania a thian pa po hi ka zot ve le ngata an thil ton an soi dan po hi ainang viau nge nge ni tun thleng hian zan lama helam konga hian an tlan ngai to lova ka thian pa hian hetiang lampang ka ziak ve thin ti a hriat awang hian du sak takin min hril ve a ka thian pa ruata chuan ti hian an thil ton chu a soi ani September thatir te ani in ka hria ani takha chu ka soi mai thei to lova September thatir ani ti chu kala chiang thung ani thian pakura chu somin silchara kalkan tuma jinglama chuan khua chu a tha hle maya kein bike ka kinga kura chuan scooty access chu a keng thunga vaireng te a chhungte kan nei nual tho wangin kan phone loka chopo ei thak mai kan tumani jingda ruk vela kan chuaka hoklak chi niveta chu achang le kanin tlan siak vel thul achang le kan lem le sek bok thina rinai takin vaireng te chu kan thleng thlama reivak lo kan chol hnuah chuan kan kal le maya silchara chuan a sen chi tlem kan lem le sek bok hni ve ve kan hon boka geta chuan eng tin tin emaw kan him thei hrama man hmo lutuk to lovin kan honga a kha tokin kan thile kar kar thina a toy zongin soi to mai donila konpui motor accident na bula ming anzia dulna pel hreta chuan dingin tlem chu kan pek tlea ruala chu a mi seng seng le ngal in ngai tu lungpuamin kanin hro sa tranta kan bula khan mino en reng tu chu om se chuan amin ti in min hau hrep du nge yang le ka thian pa kurala pek chuan ramhuai chawang ingam lo pon keiman ka chaudon tho tho atita cher mai le kalo support chiang hle maya heta min som lai hian kan rui tran deuh towa kain hro sak bor ve lai hian kar pakhat aizo lampanin alo tlana a khal tu chuan local ro aizo lama inkal donem ikal rualangu khalai vel kha chu soiniu newa tam sia aron tia keini kan rui tala chuan lohan kal mai ro ramhuai hmel cheho kan chaudon kan lo tia mol min ti hmel khop mai min be pe to lo nge akal mak maya akal ta hnuah chuan no khat ve ve kan lem lea chuta le kura chu kan thlang dewa chuan chukin ramhuai chu an chau ta tak tak mai le ke chu konga kalo om thung kura chuan huai hmel cheho local ta chau kan hlau lo cheu tina aw ta vak maya kan ra le lama chuan aron kuk ta roi mai le apiara la chuan lo chhon tu chu anom ti hriat takin aron kuk le roi maya phorlu tukin kalo kuk ve ringut mai chuta le aron kuk le na chu kan thlang lok mautluk thum vel anga chun aron kuk ta rui ve viu mai la hlo ruk na nasa tak ka nei ta thlan tui hi aron bol truam maya vot ti wang ni mi alovin ka khur le beu mai ni ka thian pa po
a por vak to lo nge a ngoi choi tran ta viau maya lo chhoro ikal te ang katia min chang lo ka ngai chu a thazan to lawani a omna chuan tre thot ri ka hreta chumi hnuah chuan hne saw dewa in hnuk ri ka hrelea hlau viau maila ka light nen chuan ka zui ve ngala thian pa khongayom kalo kale tin chemte nen chuan thomom na chu kapan zela kan thlang dewa chuan room ri tia ti ari ka hreta ni rang takin kapan ngala karai le mihring nge zong ka ti don a hmul deuh dur mai mihring chu ang zawk ma kura chu lo thut betrunin milo en kuau mai nei chu ka pa han hlau chiang em ka rui zong zong chu re le vek towa chutia ka en reng lai chuan thawin thlang lampan chuan akal thatanul nul mai ni fidriat ve lai chu aniang karing kura chu alo mu zoi reng maya ka soi nok nok nuwa chuan aron meng kuau maya ka hlau ram huai tina tre chel chul mai ni kai thawin theile theilo chuan kongpui thleng chuan ka kwa chowa kongpui a po chuan thungam tolovin motori khal theyang em tin kan zota a thei thule kalwat wata du thoin milo chang ve bok ti chuan kan tlan ngala ka ma zela ka tlan tir thung ka thin chu arim ru hle maya ram huai ho chu ka hlau om bik lowe ka tiril ruwa chuti lai tak chuan ka tlan thalai chu miron nam thuta thuai mai le kura po chu ading chiang hleya itluami inaem aron ti thuaya nalowe analu tuka nala ka tluni hi kaloti maya zoi muangin kan tlan zela kual ni kan tlanang tia chuan angai te bokin miron nam thlule ta thuai mai le tunge ni loin lan ta che khatia mulawa tanga che chelo khan kaloti ve thuaya are hena re vong mai kura nen chuan zoi muangin kan tlana miron nam thlule ta tunge ni enga tinge min ti buai renga loin lan ro kan ti le thaka are ngoi to ni ka soi thiam dan chuan miron nam nge ya min pel fuwa ma se mak de mai chu motor light enga khan alang le chuang lo renga mak takani kura la chu anung zo ka atlan ngam si lo kan tlan ve zela kan hlau dan chu pui takani kan thil po chu kanin ngam to lo hrim hrima khopakhat kan lu dona hian kura motor chu athi thut maya ambula chuan ka ding ngala thei top chhuwa kan han en ngel po chuan a chiat na om chu kan hrelovani zan rei po la ni lova dar ko vel or chau ala ni le ngala kho chunga kal kan tum lain tu main tu zok main a hmuna om chu kan ngam si lova chuta le kura motor chu a cheta hrut mai kan va han trering te lul mai em chu mai ala ni lova a motor light chu a mai na ron eng le ta kanin ko bet choi to mai ni kan po ngam mai lova a light chu a eng rei lutuk lova ka bike po chu a him bik lo ka hun that lai chu ama chuna tlutok maya hei takhi chu ram huai ti ani le ni lo ka soi dot ngam lova size tana da ania kong sira da ani ba ka ruwa kha atla chera anal anget lawanga atlu te po ni thei ve tho mai chu tianga kan boila chuan pickup aron tlan ta hlo maya kong la ya lo dingin kan lo phar mi mai adin du lo kha kan hlawe mani thilom zia chu minzo ma in kan soi zunga kura scooty chu kan han en vela a ma nung thei mi lo kha avoi khatna chuna nung ngal mai niamole mak kan ti lutuk chu kanin en ho mai awa mak ve kan ti rual thot maya ti chuan a ma chuan tlan zelin eng em kan tok to lova thairo a khor der theiani sipil thandona chuan in ti phur le in tlem chu kan pek le seka dar som pakhat do na lo ni to chuta kan pek sek lai chuan kon pui daya athil ton chu zotin ti hian min hril ta ni ram huai chawa ka au kau lai khan ka hnung lama tangin thachak deuh hian miron rek thut maya ka tre tuar mai ni kha ka keya manin thlang lama min hnuk thlata hon maya kan tang ve viau na
an ne pawh ka tluk lo ani ber mai chuta le min thut betin min rek le tamaya zawng nge mihring ani pawh ka hre chiang lo arima chhiaina lian em boka a hmul thuap nge i lo chuk thla kha kalawm lu tur ringot a bak chu i hmu ang zawng kha ni mai tin a thil ton chu min hril ta ni pa ber boral ta in a chhung te a rawn tlaw thin ka thuron tilan tur hi aizawl veng pakhata thil thleng niin kan hna thawna ka thian pa min hril niin mak ka ti ema wangin ka rawn sawi ve tuk mai dawn ani veng khat kan ni boka an sawi thawm chu keipon hriata mual chu ka nei ve tho mai oya han oi lo tur pon fin fiana engma awm lem lova min hril tu ero chuan a chiang em thunga min hril tu hi chu anin bul hnai vela te zan lama an thu thina thawm engemaw hi chu an hre ve thin tho mai a hringa hran ero chuan hmuh tur chu awm lem lovani awme a che dan hi maklu tukani lem lova midang pawh hian an tong ve fo to in karing hetiang hian an hriat dan chu min hril ani chhung kopa ber hi kal ri thlop chi hi nia a kal hi a hriat hran thei hle maya a thi nu kara ve nuwa hian zan khat chu an ina kan lenga kan ti lai chuan kota chuan pen ri thlop ri hi kan hrele ta bathara chunari chu a top le da zela a fa te chuan kapa ke pen ri ang chi ani chu tin ke pen ri alo ri ve le chuan an vain ngala engma mutura loi chu alo om le si lo a chang le zan mu re lai hian bung bel te chu khoi tu anom ti hriat tak hian ari le thina gas lighter in talri te po an hre thina ni thomewa an vain po chuan engkim chu angai vek chuan alo om zela a chung te chuan pa berin milo tlo ve ni hi anti mai zela ni a chang le bung bel te hi awm na hi alo in son le da zela an hanin zawng yal poin tuman ka sona ni lo anti vek zel box sia mak ve deuh chu ni tum khatero chu anin bang chu an lo beng thuai maya bang le lama benga chhaklam te alo in beng le dai zela mihring tan ti man le ti thei rual ani lova chu thil tak chu ni a fa te poin an tria an hlau ber chu ni hetianga bang ben alo china tang phei kha chuan no panglam deuh te phei kha chu mani in ina ponom ngam meu to lovani zan mu re thiap lai te hian kongkhar in hong ri in chuata chuan pa ber adam lai akal riang te khan akal rian hre thina nu berin awa en po chuan kongkhar te chu angai te in alo lein kal tha thlap zela a chung te lo chhon dana chuan alung oi vak lo nge ni zan lama chuan an kot vela chuan rum ri le tong bul ri an hre le thina no panglam deuh te chuan an hlau thin hle maya ma se mak deuh mai pakhat chu adam laya athuam hno dana kha alo in hong zia zela an khar that vek point ain hong le zel thawani thom an hriat point chumi athuam hno an da thatna chuan thom chu a top mak zela a chung te chuan thilan hre chuak ta ni ngei turani adam laya athuam hno du em mai a kamis pakhat chu thana chuan an va phum tel ta heta chin hi chu vai khat te ma achung te hi aron tlo to ngai lawani tin ka thian pa chuan a thil hriat chu men hrilani kein an soi pakhat ka hriat dan hi kan ta lang ve ange atu te hi a oi mu hil thin nin kalo hria no pang te hian om veya chung no pang te chuan a chang hian a pu chu kangai a pu ka mu te an ti chuak le thina han zo chian lain engma an soi thiam tak le ngai si lova ti hi ka hriat ve dan chu ni hlaum lam em ni lo ma se amak ve ma kalo soi ve hrim ani e puthanga thil ton rak thlak ni kha chu ti tur em ka nei lo wang chuan kapu te in lama chuan kawate phei mai maya chutia kapu putar to tak mai kumsom riat chuang to ne na eng mo soya kan ti luam lai chuan kapu chuan mun pakhata ami mu chanchin chu min hrilta
kan tleirol chhuar hnim khan fawang awl len chho vela hian khoi khua khuai maw hian hanwa khawthon pa nula han rim hi kan ching thei em maya tlang tin khotin kan tlaw hi ani ringot thina tum khat chu kan khaw hma lama om khaw pakhat hi kan tlaw khaw chhung kan lua tanga rei vak lova an khaw kon ti hriat taka hian pasa thapui mai a hnung lama tanga en mai chuan pawan tlang pahnih hen zeta chak tur aniang ti thei tur hi khawlaia chuna lo muwa a lo let tual mai ni amak chu kan ti ang reng hle maya chu tiang tia ta lian a pian thasi tin a taksa ti hrol vel en po chuan pamol mangle paol thong takani lowang ti hriat zet mai phiar ve tok tak mai chu tianga a lo khosa vel mai chu makan ti hle maya chu pala chuan min mu chi chu phadeu dui hian min lo ena mi chu mak min ti hmel nge mai amit menga chuan min hlau hlea min nui tlon vel ti chu a hriat theia a taksa khoi mo lai chu a bel kang neu nuam maya mu po anuam fashion lovani ti chuan uk sak zui du talem no chuan kan kalsan ta thlenin turte kan zon hnuwa chuan kholai li ve taka chuan chung ko hlun ve tak ina chuan kan thleng ve ta ni engemaw kan han ti khot lai le a ti chuan leikapuya chuan thlasik in tran chho tur khawthlang lam tlanga sen phut khopa omlur mai thlir pa chuan kan ti ho ta ni chutia khawbot in tran chho tlailam thliwo deuh vur to le niliam tur thlir pa kan thlenin pa pushanga le ka thian te nena engemaw soya kan lo om ho lai chuan kan kalna khokona chuan khua kan lu tira kan mi hmu pa nge mai kha mi panau pang han ti la nau pang chia chu ni to chi alo ma se rol thar han ti don chuan an na ni lawang a ti thei tur vel bor som rual zat chuan chu pa kholu tira kan hmu pa nge mai chu a ngonga hrui thlungin an kai kual ta chiam mai ni makti deuh chuan ka thian te nen chuan kanen reng maya kan thlenin pa la chuan engte waka angai lo ti hriat tak hian thanglunga hani so a phu to ka hmu ni so ati sam ta et maya chu pa thanglunga an ti la chu a melen mai pon akum chu ano pang cheto lo ti a hriata kan thlenin pa pusrang te nen chuan anin rual khat ve lang ti chu a hriat ani puthanga la chu a changna waka a kai tu te an kal chak deuh chang chuan an hnu hon maya ana ti chu a tre chel chul mai ma se tu ma chuan an ngai sak lem hlei lowani an fa te po chu ti to lo turin an hril hek lova tlema no pang deuh ho la chuan a hnung lama tang chuan an lo vole zot zela kan lampana an ron kai phei lai chuan chiang zet hian kalo ena ma se puthang lunga chu akun tlat mai an kaina hrui ka zup mu chi chu makka ti ang reng hle mai chu hrui chu no pangin ramami an cha chop mai chu ni lo ti ka hria hrui khaw uluk taka hrual lam ni do na se nia tupa berinemo afapa in puthang lunga an kaina na siam sakti chu ka hrengal mai ti chuan chung howin an kai kual lai chu kanen renga kan thlenin nuin choi tura min ko lu hnuwa chuan in chung lampan chuan kan kal zui ta ni no pang ho po chu an chung ta chuan an ko lu zui sapa kongka tanga kan hoilet le ram chuan puthang lunga an thlung lai chu ka ba mulea ti chuan zanria chu kanei zui ta ni zanria kanei lai ta chuan tlai lama kan thil hmu chu ka ngai tu zui neu maya eng ang ro rel na khuang yan yang o ti te nge nia puthanga hian tun hmain engang sul hnu nge an yang le ti te chu ka ngai tu muala ti chuan zanri ei khama chuan nula rim tur chuan kanin kap chuak ta ka thian te pahni chuan nuaman ti hle maya kei po chuan hre om chu ka ti hran lova ma se tlai lama kan thil hmu kha makka te ma wangin ka ngai tu zui lo thei lo zo kani leng ho na lo huna kanin mang tha
atuka kan kholam pan kan tumawang chuan kan muta ni zinga chuan hma deuh taka kan thowa khoi lai mote chu kan fangkuala tuk thuan ei tura kan thlenin lam kan pan lai chuan tlai lama kan thil muang bok kha kan hmule ta puthanga chu anon kai kual le ta no pang ho che dan vel chuan lung chu adum zan lowa ma se a khotual nu le pa jok poin an khap lo chu keini khualwal ta na lo soi ve chin ni hek lo le kan kalpel vel tamai maya tuk chuan kan ei hnuwa chamuang changin leikapuya te chuan mei chu kan zu khomuang le a kein sum zo tangang lo chuan kan thlenin pa hne na chuan puthanga tun ma chanchin le tuna om zui dan zong te chu ka zo ta tok maya ka thian te pahni chuan an mit mei chuan milo khapna sa viau na ka hre cha ke mani ka thian te nena kanin mit mei ru vel lai chu kan thlenin pa chuan lo hria in a ho lutuk karin nai min zot har daya alo ti zoka ti chuan kan thlenin pain puthanga chanchin a soi chu kan ngai thlo zui ta ni a soyang hian soi chhawng le mai la puthang lunga hi te tanga in hre chho kan nia kompo kan komna sa ve viau thina chung ko nei nung taka tanga chor chhuwa kan nia tuna in huang hian atak sa po tha a huai se em boka atleirol chhuatira phei chuan mei chhia po atlana ve hle thina sa po la thei ve viau ani a mel alo tha ve bok nen anun chu a om ngoi thina keini phei chuan kompo kan kom phak lowa chutia anuna man cholai chuan ni khat chu sa pela a sa pel na chuan sajaki tha fe mai hi mutani chu saza chu ka nge tum chuan an tin wanga asilai chu an met pera saza chu aka thel ni nge turani an tin nanga ya chuna la dinga athilei lai chu alo la ei reng maya an kanon le hnuwa po chuan asa zaka tumber chu akap thu thei ta reng lo maya chu mai ni lo chuan asa zaka tum chuan asilai puak ri po chu hre omang hin alang lowa chu tianga tum thum zet ati hnuwa po chuan asa zaka tum chu aka fu thei chuang lowani abei chu adong deuh nge ni asa zaka tumber aka fu thei lo chuan saza chu a en tareng maya a en lai chuan sajabul maya chuan nula mel thaem mai hian asam chu alo zu del lai hi a mutat hut mai ni makti dewa en lai chuan chunula chuan a hming ngei chuna ron kauta puthanga hne na chuan ka tum du su hei chu kanen kol lai ania sadang idu du kan pezo kang che atita ni chuta china chuan puthang lunga chuan a hmai main sa po ala thei ta ni a hmalama anun po a om to te reng nen chu tianga mal somna adon bel le hnuwa phei chuan puthanga chu ro pui to takania alo tlang wala alo pui tlin chian hnuwa phei chuan amal somna don te chu ama theina nia angai ta a chapo pui ta em maya ama a chakin a huai sia tupa mainan khak ngam si lo kan khuwa hian a voklal lena anula du tu chu ti luina nen te mutpui changa neya miran vullai te chu kut thak te a ching thina a chapo na chuan zual lam chu pan zela minun rong tia soi chu anima to zoka minu te chu mutpui chak tlat mai thina an pasal ten an lo chan ve pon kuda thak mai thina tu man anu puite an chan ngam lowa papani phei chuan an kholo pha hial rengani ma sele chutia induling taka kan khuwa aom nai chuan amal somna don nate aron che ve ta nge ni puthanga chu wan duaina na tlak buak ta tak taka a chung te zong chu rap thak tak na chana ama ngei po chu aril ruakim talowa atira chuan kan remai lowa kan la ti ru thum hlum mai ma se mi ekte ai ta vel mai china chuan tu man an hlau zui talowa no pangte te po chu hlawin an tlan cheta zel zok maya ti chuan a hma ati du da thin te ho khan an ngai salet ve ta ni tu man an chan du ngai lowa chu tianga om ta chu kan khokum upalam deuh te chuan amal somna don amang dik lowa amal som don na ten an remani hi an ti maya
mak deuh mai chu puthanga hi kan ti du da in kan ngai sa viau thina ni tin hian pem thar phei chu a nei reng ti la kan soi sual lawang ma se henga pem te hi zan khat thil thu a hian a hil duak duak thina ni kanin kol dana hian reidam na chi ni lo te lul nen hei kum som don chu heti hian a om to a ei thai lo chung hian a taksa te hi a thareng mai bok sia aman som don na te hian puthanga hi thi mai lo rei tak hreom tuar turin an du nge chapo that lo zia zir ti ran du wanga hetiang hi ti an ni po a hriat lowa mi tam tak ngai dan ai nang lo nu ani hi ma se puthanga hi veng tu le enkol tu anam ti chu hai rual ani lo tin kan thlenin pa chuan min hril ta angai nomin mak kan ti hle maya ngai tu na po ati thui khop mai kan thut lai po chuan puthanga chu naupang ho chuan an lo chai dor dor maya khongai tur nge a phu to kani so ti tur niang le ngai tu na chu a boi mak maya kan ho tur chu muang changin kanin pu cha ti chuan kan kholam chu kan pan ta ni kan lai te chuan puthang lunga chuan lo mel fe hian mi chu lo ena mihring hian kan mahun hi kan lo van shelo em tin puthang lunga chu kan kalpel ta ni tin kapu chuan min hril thian pathum thil ton rap thlak kumsang ni som pariat fawang o len lai nia keile ka thian te pahni muwa ka le kunga te nen chuan kho chhak tuipuya gelatina sanga bom tumin thian pa muwa ka te maruti 800 kengin kan kala muwa ka hi au pa berania keile kunga hi chu kan la in rualani kan kal tur chu kan chung te chuan kal lo mai tur le kanin hliam pal chu an hlau tlang em a a chan chu tuma chuan sanga chu kan la bom ngai lo wangani keini hola chu kan la thalain kan phur hlom em mai le nga la gelatin po box ni ngot kan kenga thiam lo turam lo tin kain sei por chhowa a hmun kan thlen chuan chhundar som pakhat vel ani to ome kan phur lutuk le kanin na thiam lutuk chuan kan chawhme ken te chu kan iai chho tan vela bom bom tak tak ma chuan kho chhak tui pui ron po tu lui lian vak lawa chuan kan chhun me tur chu au mai kan ringa bom en chin nan chuan kan hmanga ti chuan gelatin bung chu kan fita chumi lai lia chuan kan vom ta bom a puar rual che chuan tui chu aron phone dul maya aron per chuai theni ali chu alian vak lo boka among te chu alang vek mai hian ka hria ti chuan sanga chu kan chhara kan kal lam ai ma khan kan phur le zuala ti chuan cho te kaneya choi khama chuan bom bom tur chuan kanin buat sai ta ni che chual palom takin tin kan bom bom tur fuse chu kan ti sei dewa avoi khatna chu apuak thawiawa ma se sanga an tam lutuk lo nen luite kan vomang khan a nei lo kan ti dewa a chhakli chu bom le kan tumta kan kal chho chuan bom chu pahni man chu kan rotta kan zinga au paber hmuwa ka chu avom tu chu ni bom an fit zo chuan gelatin fuse chu a zieling chuan an depa a fuse chu a sei tho bok nen chiang dewa a de kai hnuwa chuan bom chu lia chuan a the thlata ma se kan rinanga lo ni lo bom chu apuak tamai lowa a thia ni ringin bom chhar tum chuan hmuwa ka chu lia chuan a zuang thla kunga nen chuan kanen reng maya hmuwa kan gelatin la ka tum chia chu rin lo le be sei lo lutuk chuan bom kan tron kop chu aron puak ta kan kebula chuan hmuwa ka dar le aban te chu aron tlatanol mai le kan ham hai lutuk chuan hanti mai dan tur po kan hreta lowa tui phone te are deuh hnuwa chuan hmuwa ka lam chu kan pan thla mumang ang roi mai hian ka hria hmuwa ka kan su hmu chu be sei hi abo ngoi ngoi mai hmuwa ka chu a dar le lam hi alo bowa a ngonga tanga a kong in kar chu alo hniar deuh sung mai bok a tak chu ti tlak mang alo om to lowa a hmai te chu alo chhevek maya thi hian a bual vek maya tui te chu a sen nguai nguai mai
kan buai em lai chuan kunga la chuan thisu kalo nei a mu nuam lo khopina hmela chuan a tilanga kei chuan kunga chu rang takin zual ko turin kalro katita ani po chu motor nen chuan kholam pan chuan a kal ta ngal ani kunga kaliam hnuwa chuan hmuaka taksa tladar ho chu ka chhar khoma thil nuam tak chu ni lo ti chuan vaukama chuan ka da khom ta hloma en reng po chu nuam lo takani reivak lo hnuwa chuan kalung chu a chheve ta chawa lia la chuan sanga lian tha fe fe chu an ron var chuak nol mai ma se engatan ma ka ngai to lova mua kamol chuan karil ru chu la eng tin nge kan chung ten min ngayang kal lo tura min ti lai khan lo kal lo wila tha ni mai tur ti te chu ka ngai tu le ta atlai to mua ka taksa ti hrola thalai deuh te la chu ala phulur mai bok nen thil thlen dan rang te thut lutuk chuan mi chu ati ham hai viau mai mua ka taksa ka da khom ho chu na in ka khuwa ko har tak chuan midang ron thlen hun chu ka ngak ta tlok mai ni reife ka nga hnuwa chu midang ho chu motor dang nen chuan an ron thlenga mua ka ruang an han mu chi chu an phu chiang hlom hle mai kunga phei chu boi pui ngai khopina oma kalpo ron kalve to lova mua ka ruang chu kuang an ron ken chunga chuan an dalu ta tlema patling deuh lo phei chuan khoi po an khoi thangam lova ti chuan kholam pan chuan kan kal le ta ni thala in thlan an lai ngala tlai dali vela chuan mua ka chu kan vui liam ta der mai a kho har thla ka amang an thla ka om dan tur po thiam har kan to sual to dan chu voeng zat nge ka soipo ka hre seng lo kunga la chu engma zotla ka om lova keima chuan ka tur deuh tlok ani mai mua ka nu le pa te la chu an trap reng maya ka hring nun hun man ve to zonga chuan ala hre om ber mai ome ka om dan chu thiai mai na hre om zo ka ni zana chuan kan leng khoma chuta chuan chiang le zual zokin kan to sual to dan chu ka soinon le ta ka thol hok thein ka hria zana chuan khohar in ria po chu ka tum lova ma se mua ka nu le pa te chuan kan fapa bera om to lova nang ni tal chuan minom pui teu min ti thlata wang chuan kunga nen chuan kan riak ve ta ni zan kan mu chu kamu hil mai thei lova chhun lama kan hun man dan te ka ngai tu neu lai chuan eng tin emo ka lo mu hil ta niang chu kamanga chuan hun pakhata hian ka lo oma thla chu eng viau maya chu tianga eng emo tia ka om lai chuan o hian miron ko ta chu o om na lam chu ka pana engma ka mu box si lo ti chuan o aron chhuna lam chu ka pan le ta ka kalzel nuwa chuan mun nuam deuh mai zol rai deuh maya hian ka chuang chuak ta hlul maya thinglian pui hian min din hual thup mai ni chu vanlam hoi chuan thla chu alo sen phut maya karin lo lutukin thing na tang chuan thi sen hi aron far ta tluar mai le mangang em chuan kalo tlan ta chiam maya ka o hriat ngei mai khan miron uma nui tuar pa hian mi chu aron hel fuwa mai bok chutia ka tlan lai chuan ka au waka ka har ta hlol mai le kan meng chi mai chu ka mai bul se ta chuan mua ka chu mitmu pong zuk mai le theina a bol hu zui chung chuan alo then sen ta sung mai le ka tre tuara mua ka po chu a bo zui ta ngalani midang zong chu an ron har ngal veka ku ngai ro chu alo lamu tui viau maya kei chuan ka that thu chu ka soya ma se an har chian hlome mawang chuan kan ti le ta hlomani kan thu thup lai chuan kunga chu chiang em mai hian aron thu chuak not maya boruak du khop hip tur mulo ti hriat tak mai hian aron thoko kok mai bok fialo deuh hian ariat zui nok boka midang ho chuan rang takin an buai puya an soi nok nuwa chuan kunga chu aron pa ngai ve theita kei chuan mumangin nem engei mu tin kalo zo zui ngala kunga chuan khatia kamu hil kha voin lama kan lui kalna khan kalo oma
chuti lai chuan luya chuan o pakhat hian min tran pui ru tin a ron au chiam mai ke chuan tuitla numa niang tin ka zuk ngai ven ngala voina kan li boma khan tu ti po ka hriat lo hi lo tla alo in vai buana ke chuan rang taka zuk chan tumin luya chuan ka zuang thla ka zuk khoi chia chu ka mi chan tumpa chuan ka ti der ani kha nangma hi ti hlum che ka du wanga lom ti in tuya chuan min hnim zui ta ni ka thei top chuan ka tala atopa chuan ka tal chuak ta vau kama chuan tholop hlop chungin ka muwa ka mi chu chhingin ka khu bor maya chutia kan meng chu ka ma chuan hmu ka chu nak ru lang thui chung chuan a lo thua mi chu alo nui sun mai ke chuan ngai dam te kan dila ani la chu anui chu zatul mai sia lau le mang taka ngai dam ka ti lai chuan miron soi harta ni hatita ke chuan kan mu mang chu mu mang nara nei don lo ti ka hria kamu mang chu ka soi zui du ta lem lo bani midang ho po chu an mel tang chuan an hlau ve ti chu hriat theya ti chuan phulo zet chung chuan kan han mu le ta jing khowa don haya chuan ka ke chu aron hit riai re maya aron zale mar thina chutia auma omlai chuan ka ke chu aron sata zok mai le ka harin ka kelam ka zuk hoi thla chu mua ka bok kha lo nia ka ke chu se tum hian alo zut hliau mai ka har hnuwa chuan a bo zui le tamai ani ti chuan mut po mu hil to lo chuan ka meng le ta zinga kunga ron har chu mu mang danga nei le nei lo te ka lo zota kunga chuan mu mang chu ka nei lo ma se mua ka kha ka bula hi na lo muwa khatia kan mu hil le tur kha kan chep ka ti tak deu wangin kabula in kho chu tlema tol tur chuan kan tia a har mai theilo wang chuan a rizai chu kan kewa mua ka kha alo ni reng mai ma se a bo ngala chumi nuwa po chuan mi chu aron vel thuaka zan khuwa in kamu theilo ka hlau lutuk chu ka in khu zan khuwa thaka jinglama khan reilo te chu kamu hil ve haron tia ke chuan hrethiam tak chung chuan ala re ve mayang ka ti ta ni ti chuan kan thau chuaka in lam chu kan pan ta ni chuna chuan ue me natlang ania thalai zong chu thingphur turin anin hor khom tu maya midang an borala thian te nena mi thingphur vel te kha anom theite lul nen hemini zat hi chu nuam ka ti hau lo mai kunga nen chuan natlang ve ta lo chuan an in lam chu kan pan ta zoka nu le pa kuang om po an lo om nual maya chutia eng motia kan boi ma pap lai chuan kan veng pa pakhat hi an miron kowa ambul kan va thlen chuan ani chuan thil thleng vek to mani se engemo kalo hril ve ang che hatia ke chuan ole tin ka changa ani chuan nizan masa khan kamanga chuan chulram pakhata hian kalo kala chutaka omlai chuan sar thli hi alo thobuk maya wana chuan sar hi azam rui maya kan khuwa chuan chiana tok anom nge dona tin ka ngai chu a thalo khop maya zinga ka thove le a chuna rukin kan va kuala ram kal tumemo sapel tumte hanom takin janlama ka thil ton chu hrilve ka duwa wangin ka kual velani tuma chu tiang ti tum om an lo om lo wang chuan in lama chuan ka hota mu mang satlia nianga tia ngai zam ka tum po chuan karil ru chu anuam thei de lo maya tuk thuanei kham hnu deuh khan inu le ipate an ka tangin luin kal thu kan hrele ta ni aruk chuan poi kalo ti khop maya ti chuan engma ti lo chuan in chan chin chu kalo ngai chang zui ta tok maya karinang nge in chonulama chuan ni thian pakunga aron zual ko chu kan lo dong song ta kain thiam lo khop mai in kal tur kalo dang lo cheu kha hatita ke chuan kan kal tur kan phur dan vel kan ngai tua chuan mi dan po tum ma se kan kal lui tho karina wang chuan in thiam lo du su tin ka changa ka kal son ta ni karil ru te chuna mak ka ti khop mai
reivak lo hnuah chuan thingphur ho chu an rawn haw khawm a an rawn kal pheina lam hawi a ka lo thlir reng lai chuan boruakah chuan hmuaka chu a taksa peng dar ang khan a lo lang a thingphur ho chuan an hmu thei si lo a ani chuan a lo nuih vur vur thin a tichuan a bo zui leh ta ni kunga chu rang takin a rawn tlan phei a ka bula rawn thlen chuan boruaka hmuaka awm kha i hmuem a rawn ti zui a kei chuan muwe tiin ka lo chhang ani kunga chu a khur deuh ngar ngar mai a thingphur ho rawn thlen kim chuan thingpuite chu kan lo sem a tichuan kan haw leh ta ni ina ka haw chu tum an lo awm lo wa bathroom ah chuan inbual tumin kan lut a tui kan her haw hnuah chuan ka in lei zui ngal sok sok a ka in lei lai chuan ka in leina tui chu thisen ni tlat hian ka hreta ni hmuaka chuan mi chu a ran pom chuta thianpa min pui rawh tiin mi chu a pom nghet zual sauh mai a chutia a ti zo chia chu za em mai hin a nui ta uar mai a reivak lo hnuah chuan a re zui ve leh ta ni ka in bual zo chu ka ril ru chu a tot up mai a hanom mai dan tur pawh ka hrelo wa chuti lai chuan kan kongka chu a rawn in hong rawka kunga chuan thianpa tiin a rawn tap lut zui a kei chuan enge ni tiin ka lo zawt a ani chuan hmuaka khan min ti buai reng ania tin a rawn sawi a kei chuan engtin nge ka lo ti vata ani chuan ka haw kha in bual ka tuma ka in bual hma chuan ka in thiar le ri ni chuti lai tak chuan kan ek ina tui kan dana chawtawla tuiah chuan hmuaka kha ka hmu le a amit zong zong chu thisen hian a bual vek mai a amala chu a nui le vur vur mai a kan tuite chu a sen vekin ka hria a rawn ti a tichuan ka in sila ka rawn tlan phei ngal a ti ani kei chuan engemaw ti dan te hi a awm lo maw tiin kan zawt le ta ani chuan ka hrebik lo ti ringaw min chhang ani chhuna thil min hril tupa khan engemaw tal chu a hriang tiin chupa te in lam chu kan pan ta chhuna thil min hril tupa te in lam pan chuan kan kal ngala kan chanchin zong zong kan hril veka chupa chu engemaw ti dan ni hrelo maw tin kan zawta ani chuan engmar hriat bik lo thu chuan min chhanga chupa chuan putar to tak mai chuan a lo hria ani chuan in thianpa thlanah chuan vakalula adam laia a thil ngai nat em thin engemaw vadaula chuti anga in ti chuan a re ve mai thei mana ka hre tawr thin a lo ti a kung nen chuan rang takin kan tlana ar kan tal sok soka kan bu chian ngala ti chuan hmuaka thlanah chuan kan va bun ta top mai a hemi hnuah hi chuan khuhar in riana ani emaw mundanga pawh engmah kan tawk zui bik lo wa mahse he kan hun ton zet hi chu kanuna ka thil ton to zonga chuan alangai om lo bera tonnon le pawh hi ka duh tawh lo ani anupui hlui boral ta thlain ati buai dan rap thlak tak chu he thil thleng hi kanu min hril ni in makkati na rap thlak ka tiang reng hle a he tiang mi hi an lo om thin ani chuan lalpa mit hmuah poina sa takan khoi ani kanu te nulat hun lai vel ani a kholian lutuk an ni lem lo wa a rei lutuk lo nan soi ngal mai dawni la an hming hi ka ti dang lam dawn lem lo wa ni a rei deuh to boka an hre lem lo wang chu mo a hming hi lal hming hlui ani a lal hming hlui le a pasal lal rin chhana te hi dan thiang hlim ngeiin anin nei a anin nei ni hian kalpo kan tha hnem hle a kum khat a vele hnuah chuan fapa du om deuh mai an nei ta ni an chhung kwa pawh an hlim ve hle thina kuma vele meu chuan hming hlui chu ani tel mai hian a in chei para khotlang soisep pawh a kai tran der to ni a pasal le a pasala chhung te la ram lama hlo thlowin an riak deuh reng bok sia an pa hi an fapa nei chhun an lo ni bok nen rin chhananu te hian hming hlui hi an khak ngam lo ani deuh bera tum khat an riak engineer hon tum chu engemaw wangin an pa chu zirtawp nia a haw ta thut maya zandariat vela ina thlenga heta chia hian ani thil thalo tak mai a thlen tran tak ni kongkhar chu alo in khar thak maya laltrinero a eng thung
pawna tang chuan an nu chu a awa alo chhawn thuaya chhuan lam siamin lut ri lo tur chuan a tia mahse a pasal ngai tha zan lo chu a lut luya ina alu hnu loka chuan tu emaw tlan chhuak a hmu buaya tunge ati chula minghlui la chuan ruk ru niang alo ti sam eta a fi hlim hlau mai a hnuwa chiang zetin an man le ta thawani rin chana thin rim lutuk chuan kut chu a thlak hi ala an nu chuan ngai dam chu din na sa viau ma se angai dam theilo nge ni a chhuwa tira a chhuwa ma hian a soi san na sa hle ni ome a thuam hno a hak lai chau nen a chhuwa tira kuta thlak na sa bok nen minghlui chu a por chop theya minghlui chu a chung te fin turin an kholama a hota ni uire chu man lai tang to in sakei na se du an ti thin kha adik nge ni chum khata fe chu thin an chara arwang chu rap thlak takin an hmu ani atira chuan a pasala chung te chu an ring hnel dewa ma se a thi lai bor vela a pasal chung ten kho chung an chua san ei lo wang chuan ti ngai na waka om lowa sapui khoya an ngai ta ni arwang hi a hmai te alo thler doi maya a ring hi angin lo boka an voi hnu kar khat hnu vela chuan an mani khuwa ngei po chuan soi neu newa tam hlea hemilam hi chu kan soi tum ni ber lowa kan soi tum ber a pasal te chung ati buai dan hi soila rin chana te hi veng ton tira omin in masa bera an om nge ngea fawang bu seng lai nia khuwa po thiang tha hle ani an nau te po chu kumatling ve trep towa rin chana nu hian om pui deuh chot ani rin chana anom bak lo wang chuan anu le pa te chu bu sengin an riaka in lama afapa alo om pui thung hemi kar hian ani minghlui thla chu a che tak ni zana chuan rin chana chuan nau chu amut puya dar som vel ani to ome no te chu amu hil towa rin chana tong kam mang le maila ke chu kalamu hil chi lowa chau kalama chuan ke pen ri ka ria adim thiam nge mai pen ni vela pena a chole det zela ngoi rengin kalongai thani ru ani tura ka ngaya dim te in khum hnuai tu bo chu bande de in thokatuma bungbel chu arile rekarek zela saju moni o katia kain thla dul deuh ta ni ma se chu mai chu ani lo tatlat mai le naw han oi dat darin azom le tlat maya a oi zonga ataksa in soi niang chu in chu ati soi deuh dar theiani ka tirila chuan min manin ka hlauru ta hle maya han tho chua mai po ka ngam le to lowa ka beng chu ka hup topa ma se ka la hre thei tho mai ni chu ka man roken tu bo chu ka hum nget sau sawa rizai noya chuan ka in khu than dup to mai hanaw wak chi la ani in ka hre si lawa nakin dawa chuan thom chuan kan pindan lam chu aron pan tatlatin ka hria a chan chu a ke pen ri kha ka hre thei tlatani a kha to ka kan thenom te ui bauri chu kein hnem na berani ta ni ka hlaulu tuk chu no te mu hi lai chu kwa chotin ka khur deuh hlak to maya ka thawa chuan min man to tlat maya ka chengam lo nge ka che thei to lo zok ni ka mutlon renga thlan tui chuan min bual hu zui to mai ka khum zona tak chuan a ke pen thom chu are zuya ni khorselawa om mai po ka du zoka misual chu anni ka ring to lo shima a chan chu naw oiri ka hriat kha kan nu o nge ani mi na athla an soi an mu an soi koi lo em chu ka chunga a thlenga ka tong ve tange chu ani ta sia chu ta le ka ri zai chu lo che datin lo keu tu anom tatlat mai le ka mengam to hlol lowa ram huai hi kan nu anga lo in siamin min ron tlo ni ka ring ta berani awi thang huama alum bok nen ka wak teu thin kho mai ka chengam to teu si lowa ka thongam tro kani nakin dewa chuan boya chu aron trap ta thut mai le
lau hle mai la kain sum thei to lova boya chu tinge ne tinge nia tin kan hnem ve a chauka lampana thil phe zuai om chu ka hmuwa ma se ka hmu chiang lutuk lovani thla chu ka ti dot ngam lova a hnu dewa chuan kawngkhar chu a ri tata a re tamak mai le ma se pon lama chuan thenom te ui chuan hmu an nei ti le hlawan nei ti hriat tak hian an bauh ta vak vak maya bauh satlian ni lova an bauh na sain hlawan nei ti a hriata kan thenom te chu an ngai chu thalo nge an o an han thian ri le kawngkhar an hawng ri chu ka hreta ni ka thla chu amuang deuh huai theia keipo chuan zunram thiar pa chuan ka tho ve ta ka thla chu amuang ta deuh huai mai hemi zan hian engmah thawm ka hre tawh lem lova lukham sira chuan bible chu dain kamu le a ma se kamu hil thei to ngang lovani kala hlau em em a atuk zinga chuan thenom te chuan kanin pialama chuan aram lampanin tuemo kal an hmuwa ma se ala thim deuh bawk nen mipa nge hmeichhia ti pawh an lo hre lova kan nu thla nge ani ka ring thung heti hunlai vel tho hian ramlama pawh kanu te hian thawm neuh neuh chu an lo hre ve thin tho ani awme kapa phei chu light nen voili vel dawn chu a thowa in lama thawm ka hriat hun bor vel tho kha ni thlawhma lama tang khan hmeichhia han tre le thawt rian hria chu nge chuan min puiru analutuk min puiru tiin voili nga dawn chu alo awani awme an han bel chian lain a re le mak zel sia hemi zan hian zan khuain thlam hual vel chuan thawm an hria ni in lama pawh a re mai lo top maya ka soi hmai trepa zana khan lo lama khan vawlam hnaya khan mihring hlim thla awm deuh kha an lo hmuwa light an han en chuan engmah hmuh tur chu awm le si lova light an han off chiah khan alo lang le tho box sia an va fia chiah ngam box si lova lung si zan lo chuan an oma ma se a hnu dar kar chan ve awm vela chuan hmuh tur chu awm to lovin a bo ta dai mai ni mitvai han ti dawnin kanu le pa nge chuan an hmu box sia makan ti dun hle ni awme he thilan hmu zan hian rin chhana pa zawk phei chu chin khat po chhing lova an nu mu kha arukina veng ani thlawhma lama chuan hemi zan khat bak hi a in lan lovani awme in lama ero a chena hle ni awme rin chhana le a fapa chau an awm hi a zuam deuh nge ni a chena hle maya anu te lo ho dawn zana an pa fa an ton dan hi ti hian soi leila chhun lama pawh a bang chuang lovani chhun lama hi chuan in chhung dunga ke pen thawm hi kan hre tlang puya a tak hmuh tur awm ngai si lova chu mai lani lo chhuna na ka mut pui lai hian leika hi thawm dim deuh hian a ron rap ri tria tria maya a re le data kawngkhar chu dim te a in hawng ang hian in hawng riai re mai le in chhunga chuan a ron pen ri le det deta kan in chu a pen zawng pawh chuan a hning ve tat chuan ka hria ni ka ngai thlarenga ka hlau chu ka khur deuh dar dar mai le han au chiam dawnila chhun khaw eng ani box sia mi lo kal khawm se engma an hmu le si lo chuan a za thlak dawn sia ngawi reng chuan ka tuar ta tlok tlok mai ni mak deuh chu thawm a ron awm tawh hi chuan ka fapa hi amu hil maya amu nge thei khawp mai thawm chuan pindan lam chu alo pan ngeya ruk ruan ni pawh ka ring deuh tho mai mak takani a re hian a re le vong vong thina chhuatah chuan ke hniak fia vak lo chu ka va hmuwa ke hniak chuan pindan chu alo lut trep hi lo ni ka thla chu amuang lutuk tawh lova kawngkhar ka khar vek chu alo in hawng huang maya min chen chil tu hi mihring nge thla ni ang engma ka soi dot ngam bik lovani amai ro chu kan pui thla ni karin na em chu thawm a ron awm tawh reng reng hian boite a hi amu hil ngal mai zela hei tak hi ni anu ni karin na chu zan lampanga chuan kan pa fa chawaria chu ka hu phur tawh hle maya ma se patling mipa kan in ti ve ta na atak po hmu thei lo thawm ringot hlawa
mani in han ria bo san ngot mai chu a thlak ka ti bok sia zan chu alo ni nge ya a thian ta chu lo lengin kan ri ve hlut mai hemi zan hi chuan tlem chu kan lem ve sek boka ma se rui lu tu ke ro kan ni lem lo dar som vela chuan an hota ka khuwa chu a har huai thei boite chu khuma sonin kan mu ngal maya keipo kamu hil thuai ni ngei turani thenom te ui bauri tuar chuan min ti har hlol maya ka har chiang hle le ngal thil dang lam po hriat tur chu om le ngal zat mai ka khu le dar towa tiril le hi afan zak mai ni hemi zan hian ka hlau hi ka hmul thi hi ading satlian ni lowa a ko pot ni ber hian ka hria ka mu thil hlan khan enge ka chunga thleng ti engma ka hrelowa hriat po ka chak boi du lowa ka bula boite mu chu alo om mi lowa light chu ka on vata ka au pa reng boka khum hnuai le chauka vel chu ka en veka ka hmu mi alo mai ka hlau bok si nen hreom takani chu tianga ka zon boi em lai chuan bathara chuan boite trapri ka hreta thut mai le boite tin kongka chu ka hong nga la bathara chu na lo thua alo trap fai ani chu kapom ngal thuaya lawa nei ti hriat takina khur dar mai bok ka khongai khop maya ala in nit fai maya kapom bet thlop to ni current po off to lem no chuan ka mut pui le a anuwa chuan amu hil le maya kei chu kamu hil to lo hrim heti hun vel hi jinglam dar ni vel ani to ka ring kan mut nuwa hian ngai bel thei tur ting hian kanin bul vela chuan han nui le hak ri hi ka hria kan ngai thak chian deuh le are le ang loi sia ril ru ti ni lo tok tur hian uina chuan muan nei ni om tak hian an bau le thina jing ni thuai se ka ti to khop mai jing alo ni chuan ka chaw hmul theia kamutle mem ema boite hne na chuan tinge ni zan khani tra a kan ti chuan nu pakhatin min puma ma se uyan lo bo waka min da topa a bo te ti ta ni ka soi tampui du to lowani tlai lama chuan ka pa tariak chu an lo thlenga ka tho huai thei zantir lama chuan kan thil ton ve chu kan soya ka pa chuan in nu thla khan mi lo tlo ve ni hi engma hlo tur om lo tin min hnema hemi zan hian engma kan tok lem lo kan tok to don lo mo ti in kan lo man hle a Sunday zan hian ka dam chunga ka thei hing to lo tur ka tong ta kanu ten boite a an duata kein ka ngai ve tho sia mutpui turin kanin chu hi ni ber mai ni zana in bula amu poka zanin chu kan mutpui ange kan tia an nial lem lo zan kan mu chu kan mu ma boka kamu hil maya enge muni hian min zelin ka hria ka har nge kamu hil po ka hrelo kan nu ming hlui chu lo kalin kong khara chuan a ron luta akal po ni lo leishula chuan a ron tol phe ni jok ma ome local hnai zelin kan ruma chuna ron luta ka khumbula chuan a ron ding ngoi renga boite chu a ron banani chu ka har chuan ka hria ka mu chiang khop mai ma se ka che thei mi alawani chu han aw kan tum viau po in ka aw thei thlot lawa biak chu ka bevea ka biak po khan min chang lem lawa ngoi rengin thinrim mel zet khan minen thungani ka hno chuala ya athumin bel kha ala in bela a mel kha chu adang hle thung boya chu apom ka nga ngoi rengin ka en reng ringot boite a ron ban lai khan ka taksa kha ron dektela akut bodan kha pui takani a hit hian a hit vik theya boite chu chokalama chona pom pheya boite tin ka waka kalo aw chuak ni ngei turani kanu chu aron tlan thlanga la tingei rum waka i aw chiam ni haron tia ka thlan tui chuan milo bol hu zui chu lo ni in tui chu ka in ngala boite kha khonge om kan ti thuaya kanu chuan makti mel taka minen ho chung chuan ibula hi mudreng hi ati sam eta kanen chuan alomu hil se kani chu makati lutuk chu ka bing mup theya minghlui khan
ka hmu lai reng kha na pom dai sia kan ti le rama kanu chuan I taksa chak lovin thil hmu sual mai ni chu atia kapa po chu lo thleng thlain tong trai na hun kan hmanga kan tong trai zo chuan kan mu le maya eng em kan tok to lovani zinga chuan kapa chuan ko san hruai tu te hrila pastor chuan then thiang himna te nein an tong traya hemi hnuah hian alo langai talowa ma se akar le a chuan mumanga hmuin lungai hmel tak hian milo thlir renga ke chuan lo be in hlim takin chol hadam toro boite hi chu lo ngai ven lo la thadewin kalo en kol don ania ka hmangai che sin mang tha le tin kalo bia chuta zet chuan amit atang chuan mitui lo luang chuak nge in amit tui kara chuan ahlimani ti ka hmu theya aban chu lo vai lo lovin mang tha le atia atham ralta ni heta tang hi chuan voi khat ma hi alo in lan ngai to lovani tin kanu chuan a chan chin chu min hril ta ni